Hranghlei Ṭumkawng Ziaktu Nunmawia Fanai Bung khatna mo pui khua in chathum zet adin na khua chu khonwam le belfak tak kho in lungrual le in todel annal thang hlira ro rel thiam le afin na zara khol zalen le lungrual ami cheng te po in rem taka an kho sakna hmun ni in mitin mai chu an tha muang in an ral muang em vek mai hi ani hrim mai chuwang chuan khodang lau te po in kho in lungrual le in rem ral muang le thamuang tak khua an ni na chu an on rungoi ngoi thin ani chung zingalal then khat chuan chu khonom na le in lungrual na an ona phena an chungri la phei chuan thingna thin lung te khenga pu in khakna in abual atna thin lung chu ne zo lovin an eru jok hiala lal thang liran afin na le rem hriat na wanga leido nei lo le ralmuang takamol pui khua alen ti reng thei mai te hlei chu lal then khat akho then nai vai om lo afin na tem ve phak lova a chan chinero lo hre phak ve tho si te chuan alar na le atlang thanna ber afin na le rorel thiam na te chuan rala an thut hmuna tang ringot po chuan an lo thikin an lo em ringot mai hloma a chan po khwal thuwa le ti reng renga lal thang hlira hming arik to apianga akhonom zia le ama lalpa ber chuan a khuwa mangai zia te afin na le rem hrita te chu ha hi pa an soizel thin wang ania chu a then omlal deral thuam le tharum manglawa hne tu ali na ania wangin a then omlal te zinga tuma alaka lung nilawa hantai tu an om chu soilo a thatna in a hne thluk ema wanga an zal en ton ron ani hlau si chu te hlei chuan ama hre chiang lova lo ral hria tu lalte thik ron a hlo tir hlau thunga chumi pi a kholei lung hausakna te bule bal a muingil em na te a khomi te zinga tuma thenom te ban le cham ngoi om an om ve ngai lo te hlei chuan mol pui khoram nei lung tha le ami cheng te na chorpial ram ti hiala an chal thin chu an it ati zuala chu wangin aru ka mol pui khoram nei lung hausakna chuan an chil ati put em mai thin ani chutiang takaram tha leilung hausakna in abo khua ani wang chuan a then omlal khua le tuite chu a hipin khosang tang hian molpuilal thang hlira bel turin chung konga lai mai hi kum tin pem lu tok an om reng mai ani chutianga te chuan lalber thang hlira la in chung mi ama le a kholei lungaina a ama bel tura a thazar nuai ron bel tum piang mai te chu a tuama lo na reng lovin a lo pom thina a tuama chu lo na reng lovin keimuk min bel cha ka thazar nuai tom him na thla ka ngai ron pe man ni phota nu keina ka lo nara ka lo hnung chon khum a thiang love a do piang chuan ka ang chungan ron bel thelom tuama kan nar turani lo ti in a khon bol upa te hne na po tu ma lo nar lova tu khum cha lo chon khuma mai thim lo mu khum lo tur le an khua ron pe ma ama ron bel te apiang chu lom taka lo poma lo tuam hloma an chena tur in hun lo ram lo pe jok zel turin a hril thina chu tiang ani wang chuan molpui khua chu a thang chakin kar lova lal dang te zuam ngam mai lo tur khopa kholien le nuama alo chang chho thoi reng ani chuwang chuan afin na le rorel thiam na pialama akho thang duang tak le lian chho chak em awang po chuan khodang te zuam ngam lo khua adi pha leido po nei lovin zalen le thamuang takin annom thei pha renga chutiang taka khonwam le thang duang ami cheng te thamuang le zalen taka an le na an kholei lung thatna le hausakna wanga khoin todel le om an ni na chuan tiural chaklama lu seilal duam le huam ho em mai zachonga beng chu khwa thu thanga tangin alo thleng ve tatla mai chu thil han hriat ve le chuan zachonga beng ti za tu le a thil hriat bel chak zong tak ani wangin
angai ven zui ta ngal em maya mi khwal triau thlang lama tanga ron kal anom hlek chuan molpui kho chan chin le aleilung ho sakna te an ram thatna le a hmun nomna te chu eng ang chi ange ani ti le khwal thu thang mai chu han rina han poma han oi chi ani em ti te chu lo ngai ven ma saka ani ngal chat zen ani a hriat tharapiang maya kho om le it om takani na chu war takan soizel thina wang chuan molpui khwa chu an lal thang hira kuta tanga chu saktan mul chu angai tuana lu tu le a eng to ber ani chhota hiala ti chuan le chu tianga khonwam ral muang le thamuang taknia zalen le hlim taka khomi te an om lai chuan zan khat chu zan lai pel to mi zong an mu dre diak to nu thamuang le thin thi siaya hadam takan mut tuiwang lai tak chuan an lo be se le rin phak ngai reng lo tiaural chaklama lu seilal pakhat molpui khoram tha le leilung ho sak zia hria thang hira kuta tanga chu sak tuma aru ka sukti ho thurwal puitu zachongan aron koi khom Pasalṭha rwal tam tak ron thoka raron lian thut chuan molpui tlangwal te u tho in haye tiaron aw le zolbuka tlangwal rwal thamuang tak le tui taka an mulai chu thinghong le lungthil mangaron thon tho an ron rwal ta phut maya chu vele molpui tlangwal ho mutui lai chu tho phan ei po soi theilovin an mut muna tang chuan an ron thu chuang ngal hol loma chu ta an thom hriat le ron thong har tu ten an ron ko sak khum dan atang chuan an khwa chu ralin an ron run ni ti chu tu tan ma han hai chi rual ni hek lo le a har le thong ma sa piang chuan enge mori rum thil al khen pal thula han chu ngal roka manghal thei tura an mut na kianga an ral thuam thol ruk silai nein silai fei nein fei chu tiang nei ve lo le ral thuam po lachlek ngai lo ten chem tum le an nei ang te chu chu in an ma ni ron run tu mel ma te chu ne nge tura be le tumin tran an kho zui ve ngal zat loma ma se pon an ma ni ron run tu mel ma ron lien Pasalṭha te la in ring sarana an ni ho tha chimi vek tuma tran mun rem taka lo rem sa a man ne wang chuan rem ora an silai chu lo chuan khumin molpui tlangwal te zinga an ma ni beile tura ron tho chuaka tran han khoma sa piang chu an lo kap thung hau zel thunga chu wang chuan molpui tlangwal te chuan che than thoa han beile ngai na thlot om lovin silai kap puak ve man te feilo kho chuak ve man te poin zolbuk bo bel chu an sai pel zo hlam lovin bo bel chung lam chu silai muden na le fe mor zumin a chhun na chu a por sok ringot chawa chu tiang kara chuan zolbuk chung la chu silai khu hian a jing phui chu ka silai lo kang rim chu anam chum mai ani thoka har sa in then khat phei chu an khu bora thok lama har sada nei te phei chu an boruak mamo luata an mamo ang hip tur om silo chu chuata chuan an mel or mai boka chu silai khujing phui chu kara la chuan melma Pasalṭha ten an ka liam pui tuar na tura trele rong thin thom te la chuan zolbuk chung chu alwa khat ne in thisen rim la chu luak te chuak mul thei kopin anam thang huam mai boka chulai kara tlangwal then khat la in dona le a bo ruak la tem ngai reng lo la chu atam zok ni in chung ho chu an hlawa wanga phili boi nuain an ham hai le thlawal tuk chuan enge ti tur ber po an hrelowa hriam le ral thuam chuna changla an hre heklo an hlau da wanga tal boi nuain zolpuk chua ta hliam tura tlute loin pal boi nok tok la bolo chuti la in melma Pasalṭha ho la chuan rem ora tran mun tha zeta lo kho chung hian a chema sa piang mai chu zolbuk bo bel pon lamde hruta tang chuan an lo kap thoi zela apu arwal chuan an silai dot chu aron al chuak zoi reng boka chumi zom zat chuan fe an ron kho lu zok reng bok nen chu molpui tlangwal te taksa chuan aron bur le chat thina
na tuar treri le mang angri in arun zom ngal zat zel bokani chutiang kara mek chuan mual pui tlang wal ho tan che than tho a an mel ma te bei let tur che than lak ve na hun ei po om hek lo le a che si hloka tiang mai in thim zinga po ni sela a che piang chu an ron kap thoi zel mai bok nen tlang wal zarwal zet zinga azat ve ai tam dai chu an thi to a chuti lai chuan mual pui tlang wal tuai tir pakhat mel ma laka tlom tum reng lo lian vongai ro pon lama tanga mu thei lo thim cha deuh laia chuan alo tol lut man lawa chu wang chuan mel ma Pasalṭha te silai muleng chu ladong fu velovin a thian te liam pui tuar te rong le thitur chal chang rum dar kara chuan a silai chu a han chu ve da aban fu ve le chuan pona mel ma Pasalṭha pakhat zolbuk chung lam hoya a che piang ka tumaloin ring pan lai chu a han tin wanga a chaldara tak mai chuan a han ka sak thui maya chu pa chu a chalapur soka nunglama a tu zoi ngal nok mai chutia zolbuk chung lama tanga an zinga mi ka luma han nia chuan melma Pasalṭha te chu an thinarimin mual pui tlang wal te chu chimi vek tuma in ro sa in pona chuan an ri hula zolbuk chung lam hoi chuan an silai chu an lon rin ka lu thoi reng hloma silai muleng atam boka zolbuk chunga mual pui tlang wal la him chun ang te po chu an zawaya han him reng na chi ni heklo silai muleng chuan ala him dam ho zinga then khat chu aron deng fu le nok thina an tu soi mai ani chuti lai chuan lian vunga le midang te tlem te ero an vane siamin silai muleng kara chuan lahim hramin mel ma silai muleng vel le an feirun kho lu le zok thin te chuan ala deng fu ve lo zela veng tu nei ang mai in an lahim bik pial ri thunga silai khuzing phui mu bawang chuan zolbuk chung chu athim cha zual sot le a chu wang chuan mel ma Pasalṭha te tan po zolbuk chung thim rui maya himdam la omte chu chiar thei ni lovin engza nge pang him le ladam om ti hre hek lo ron lu chua ngot chu ma ni lu zor na ni ti hria in lu chua chu an ngam bi khau hlom lova chu wangin dan kol o tlat chu an tum berani a ok paka tanga pi ru an om le om lo te chu uluk taka vengin tuma himdama chua tir an tum reng lo ani chuti lai chuan lal in lama po zachong ale Pasalṭha som ni rualai hian lal in chu an lo lu khung fel reng to ni in lal in chunga om bole sal ho chu dimna le lainat na tel mi alovin an that fai veka lalpa Hranghlei le lalnu dar hiangi te chau chu an zu a chuta zachonga chuan thamlo le intivei taka lalnu le lalpa te pahni han melton ral pa chuan mual pui lal chuan atlom ti a in pom thiam to emang chumo tuna chuan mual pui ram leilung haus sakna an lo than that to na zong chu kata ani to ang chu ka ron tho chan chuani a han ti ya mual pui lal Hranghlei ra ero chuan engtin ma chang lovin chuti anga akhua ral muang le leido po nei lo belma soi tur po nei lova an in ngai lai le lungmuang taka an om laia run an han ni thut mai chu oi harti tak hian riruna le amak til tuk chu akun deuh rana a chan po leido nei lo le melma khua nei lova a om laia chuti anga run a han ni thut mai chu a chin po a arin lo wang le mumang lama po alo ngai tua chin ngai lo le aman ngai lo ani wang ani nakin dewa chuan kol aron eng trana zolbuk chunga silai khuzam phui chu po akiang chho tran to a chu wang chuan zolbuk chung po alan fia thei tran to wangin melma Pasalṭha te zinga anwal upa le akhai pa ber chuan zolbuk chunga chuan dam engzat nge la om ti chian turin an zinga pakhat chu bo belata ka han thlek vel tur chuan a han ti a
chuta an zinga inti huai sen deuh pakhat chuan mualpui tlangwal zolbuk chhunga tom im tlat te chu deuh le thamlo taka han ku khum deuh rui pa chuan mualpui tlangwal te u dam in la omem chu dam in la om mial te ani chuan ron in pe ula in nun kan zo sak don cheu nia tuna chuan in tan min be let hian om zia engma anei lo ti le zolbuk bo bela dalu chu a han rol du ka chu vele lian vonga chuan dam kala ome kha lo in ring ro o ti le feya kho chu alo rual ngal sot maya chu pa ngonga tak mai chuan a kho tlang saka a bur vu maya feidom chung chuan a tu zoi ta ngal ruaya chuta lian vonga chuan engang po in tran mun chu remin tom himri ma se relo te ya melma te kuta chuan anun na chu a chan don tho ti ngai to in zolbuk chunga tom renga an ron thau hun nga a lo om top ringot mai chu ni in a hrilova chu ai chuan a thi don ani po in a tam theyang ber melma te chu a kiang hroi tel ve tur chuan thi chil chu thi dan zaum tak ani ti a han ngai to a chuta akianga achem tum le pho chu in alekova a chumi zo chuan akianga ladam om chun mi som bor lek te hne na chuan ho ule hetia kan thi hun tur a thlon tapa lo nga ai chuan atam theyang ber thi chilin melma te kut thlona thi tlongot lovin i han sual yang umiang a han ti thata chu chuan akianga mi te thinlung chu arun ti huai thar le a lian vong hne na chuan niang miang ti in an chem le pho chu an lek zui ve ngal chatloma chuta le lian vonga chuan ma hruain kha le mual pui tlangwal kan run thoke ti le ranglu tuka zolbuk bo bela bo liam chuat zok chu a han rual ngal puata chumi zom zat chuan silaya anon ka man ma a atam theyang ber tuk thuk tumin melma pasalṭha te lam hoi chuan a chem tum chu a han vilik pheita puata a thi tha ne na tang ani boka a cherangin a nei sa tha hrui chu ma aya bel cha tu na yang mai hian a chakin a ma mi ama ka tuma a silai lo lek tum chia chu a silai dom na kut veilam a ban rek chu a han sa chum sak mok maya chu pa chuan a silai chu a thlau roka a ban rek bung moka tanga thi sen ron chik chuak puat chu dom phui tumin adom ngal vonga chuti lai tak chuan lallian vonga chuan a chi pa tak a han sa sak zui le bur mai le chu pa lu chu a ri puka a lu chu a phel phoka a thuak a ron pa chuak hoka leya chuan a bok zui nok mai ani midangin an ron hnai man ma chuan rang takin melma pasalṭha te an din thola lama chuan a person phei le ngal zota tran hmuna siam thale ngal sawa chuti lai chuan midang a thian te po chuan an ma mi te chu an lo bein an thi tha tak mewa tha top chuin melma te chu an lo bei let fe mek boka nima sela an ni melma pasalṭha te na an hliam le tha bang te chu mi som rual lek an ni nen le lamla mi zarwal zet an ni bok sia an tan chuan chung ho laka din chan chu van ek khum tum ai po in a ol ai lo zok don ti la chiang reng si chutiang kara chuan lian vonga le a thian te chuan a tam theyang ber thi chil tumin an be fat renga ma se an tum anga melma pasalṭha te zinga a tam theyang ber tukzal tuma thatop chua an be lai chuan lian vonga thian te ho chu melma pasalṭha te chuan an boron taluaya chuta zet zong chet lak ngai na om lo khopin an bor bet ne ta dera relo te ya an bor tlom thuaya chuti la in lian vonga po abitum lai melma pasalṭha to khir zet mai ngong bung mok khopasa atum lai tak chuan a hnung lama tangin melma pasalṭha pakhat hian a silai kom chuan atukhuma aron chut sak chor maya lian vonga lu hai chu apai chon chona
a in be pui pa ma tak chuan a bok phek thlora a mit sula ni kho hrelovin a om zui ta nga la ti chuan mo pui tlang wal te chu mel ma te be tur tu ma om to lovin an tlom zo chu ani ta der mai mo pui tlang wal tam takan tha a aldam chunte po an tukzal vek to nu chuan melma Pasalṭha te chuan khomi puite zinga daya le ram hnuailama bi bo ve man lo te chu abo bang om lovin nu naw le tar chia thlengin lalmuala an khal khom zui ta ngal ba ngu a lalmuala mi pui an khal khom tlim hmur te hne na chuan za chonga chuan ole hei mol pui khwa hi tuna china chuan Hranghlei ra khwa ni lovin ke za chonga khwa hi ani to anga ka ming le he khwa hi soizom ani zel to ang ti ka puanga tin tunari chuan he khwa hi ka aya ka fapa za chuman alwa to anga he khomi te zinga atam zo ke ro hi chu in kho sa chun zom to lawanga ka khorama ka hroi don chewani ti chuan ka fapa in a indan pui kami te le sala hruai tana tlak lo ho chawin an lua to ang chu wangin nang ni zinga sala hruai tlak zong zong sala hruai in nianga ti in thu a han puang dum duma chu a thu puan chuan khomite lung chu ati chia in chu tianga an khwa thamuang le zalen taka an du thala an lo kho sak to thin na an eng kim omna mun an du wang po ni hau lova voile khata an han chhuwa san wang mai tur le then khatte phei chuan engtika ma a an hmu le ngai to lo tur an han ngai to chuan an riluna le beidong hrom tilu tuk chu patling meu po in patling an in ti thei to lo an lung chia chu atu mai po an trap hom hloma chutiang em awan duina le an chia in a han tlak buak chu hriat thiam har an ti hlom ema chuti lai chuan ami te nat na le hreom na lo hmuwa khongai na le lai nat na thin lunga lo thli reng tu mol puilal Hranghlei ra chuan za chonga hne na chuan anni ka khwa le tui he hmuna in le lo na ya kho sa zong te hi chuan he khwa nge hian an luan katin sala i hruai tura ni lawang chuti angani donai chuan anni aya keile lalnu hi sala min hruai la anni hi chuan khwa hi lo lo in chhuwa san lo ro se atia chumi ya han hriat chuan za chonga chuan chu ka thu ani e ma se he kholal le asat chuak tu ni a lal thu chuan ngai poimo a hlo tura lom le ani le chutia ngai thu ka pom don ani chuan kangen na hi minti hlo tlin sak ngei turin ka phut le tlat che ani ti in achanga Hranghlei ra chuan enge chu I thil min phut le chu ni ya I thil phut chu min han hril ta che ati le a za chonga chuan lalfing le rem hria a khwate a mangai na tlang than pui hat khopa mangai na nga le a ro rel thiam le a fin na wanga tlang za meu thang chuak thei chuan ami te sala hruai an ni na lakata chan nan chuan engpo a huam ngein karing chu wang chuan hei hi ilaka ka thil phut chuani e idu le man thiam ber ral thuam mangin min han beila chuta min hne a ilaka ka tlom ani chuan imi te chu sala ka hruai lo don nia ti in thamlo zet hian a han chawa Hranghlei ra chuan niang miang I thil phut chu ka ti hlo tin sak nge yang che ti le mun zor rem de uzok lampana pai phei tuang chu arwala akalpa chuan anak nem veilama ti sen ron luang chuak ngoi chu akut veilam chuan domin adom phui sen lo wangin akut kara chuan thi sen aron nam chuak para chuti chung chuan akut dinglam hian fei a hum ran boka heti anga mol puilal Hranghlei ran liama tur chan hi chu khatia za chonga le a Pasalṭha ten lal in an lu chuak khan Hranghlei ra hian lo beile tin mi pahnih chu a lo hliam mana ma se an tam ne ma wangin a in rin lo na lam atangin
zachonga Pasalṭha pakhatin anak nema felo chun sakin tha zui nga lolo a han tuma ma se zachonga chuan e that love lal ani a lal thi sen mo chu nangini phur thiang love a tul ani le ke hian ka phur don nia ti in a khapa chu wang chuan zachonga Pasalṭha chuan that lovin a kut lek chu a hnuk ki le ta a chu Hranghlei ran liam puya tor chan le heti anga zachonga hian in malbei puya a chongam chan ani ti chuan le mol puilal Hranghlei ra le zachonga te chu mol silam zolrem deuh laia chuan in malbei turin anin ma chon dun tarana an hanin bei chu le a hliam tuar jok ma ni sela zachonga chuan Hranghlei ra chu a khoi fu thei lovin aduangin kuda thlak thei mi lova ma se liampui tuar zok na chuan a tha chu a hlo then chak em mai si a chu wangin Hranghlei ra chuan a thanei zong chu som khomin zachonga chu a han bengel thina ma se thi sen tam tak hlo to le liampui tuar ani wangin panghim le dam thalai liam nei velo zachonga chu a khan lo chhotel tela atruana fum hreta chu wangin zachonga chem laka chuan in veng zo seng lovin Hranghlei ra chuan hliam a tor pel zela chutia hliam a siam bel sak treu hnu chuan Hranghlei ra chu a thi sen chuak tam lu tuka wang chuan a chawin nakina phei chuan che than tho le theipo om to lovin leya chuan a thing noka a chawlu tuk chuan thoka han la hroka amit te chu a vai rum boka chuti lai tak chu dimna le lai na tel hau lo hian zachonga chuan Hranghlei ra hrei ba ta tak chuan a han sa sak chora Hranghlei ra lu chu a oi thlanula thi sena ron chik chuak buata chuta zachonga chuan ka thil phut min ti hlo tin saka wangin kalome ti le Hranghlei ra lu oi nuanga la thing threng lai chu niriam tak hian a to chora chulai tak chu mola an phuar be lai mek lian vungani kho hrelo ron har chuak lim hlat chuan ti thei engma nei si lo hian leinat le hreom ti takin alo renga ari ruana in a thinarim em mai boka ma se phuar be tlat to le a tu khoma an chut saka wanga lu hai chu to tan chuan an chet ngaina hek lo chuta ama hriat tok lek chuan kapa iphuba chuka run lange yang ati sapa aha chang a thiel bapa chuti lai chuan lalnu dar ningi po in a pasal ruang thi sen ne na in chia pi noi mai chu awa thut chila riruna takle alainat le khongai luata wanga alung chia chu a trapom homa zachong hne na chuan lalthi sen po zana nei lova hetiang khopa inun rona hi mal somina omreng lawang ti in an chia alo zawa chumi hnu chuan a thin lungna lo tuk chu tuar lovin a thi dang zuya lalin chunga an zon lut ngala ni e lian vunga hi lal Hranghlei ra fapani chun ni in a ai lal tur le molpui kholal ni mai tur ani a chutia apa han thi mai le aro rel na mun tur chuti anga in hmel huan na om to sa po ni lova zachongan aron lak sak chuan athin atirimin apa kholo sa chu midang kota a om kum khwa tur chu a phal lova lak let le ngei chu atum ru hle ani amai ro chu tunari chuan adin mun chu a che em boxi a an phuana la chu a ngetin hantal chu mai chila ani silo chutiang kara apa thilai an mu phei kha chuan zachonga hian ala that vel wang ti la engma hriat lok theilo ania zachonga kota chuan reitak adam thei a in ring lova ati hlum ve thuai chu a in ring ru hle a chu wang chuan hun tha nei vele a hun tha chu bo pel tum lovin aril ru chu ati pau khau sap sawa mo puilal Hranghlei ra athi hnu chuan zachonga chuan tuna chuan i khua chuan lal anei to silova
ke hero rel tu chu kan ni to e ti in a han tong el khum le ngata heti lai hian za chonga hian Hranghlei ran fapa ani ti reng a hrilawa lian vunga hi Hranghlei ra fapa ani ti a hriat chua vai chuan lian vunga nun na tan po a him don hau lo maya a chan chu lalthi sen za na engma anei lova ama hi a inda sang em ringot mai ani ti chuan le mualpui khomi te chu salata na tlak tur om la chak thadeu mi pa ho le mei chia lawang lai chin zong chu sala hruai turin a han tring mi tir thlia naupang le tarte ero chu a fapa za humaro rilan waya oma khua chu lwa chun zom turin a hnu chia ti chuan mi somnga rual zet chu lian vunga hovin an kholam panin akal pui le ta a heti lai hian nu le pa ten an fa te an han kal san don laia naupang ten an nu le pa te nga ya an han trap roi mai chu sala an hruai tur te chuan en harti in an mit tui a hnam sok hloma an hnuka ulin a then te phei chu an trap hom mai ani khodai an thlen chuan za chonga chuan ka salman te chuan tha hrui an nga boke mo chu I han fiat te ang miang ti in langa siam tira sala aman ho mi pachak thadeu tur om te chu a in zon tira lang chunga tang chuan intilal le thunei tak hian ama zon tu te chu tong kam leila deuh hian a tong khumpa zel boka chutianga ni lenga an kal hnu chuan triau kam an thlenga triau le tang po chuan za chunga khua chu ni leng kal alania wang chuan chulai hmuna chuan zan ria atuk wa trina kal le mai chu za chunga chuan arota Pasalṭha de chuan an la rotna chu than tia triau kama chuan ria buk an han suala ma se an salman ho ta ni ro rina tur buk sual ve lovin triau huwa chuan an thut tir ta thunga mei pui che en luat noya chuan za chunga Pasalṭha de chuan lian vunga le midang hrui fei dewa an tring mit thlia te chu an tlan chua pal lo nan ti in an inven chok zak loma chutianga uluk taka an inven tlaiwa thak nu chuan triau lui chu an kan le don ta a lui chu alo len dewa wangin an salman te chuan hruia an tring mi thlia awang chuan lui pui tui khau zet mai chu dai har an ti hlom hle a tlema ta hrui nei lo le chaw deuh pani phei chu tuya khau em awang chuan an in rap nget theilowa lungnal dewa chuan in rap pialin an lang dun lopa tuyan hak pora midang tan la nungkhir vekan nia wang chuan han in chan ngai na om hek lo le an ni pani chu tui hakin an thi pha tange nge a chutia tui hak an thian thi de ruang chu za chunga Pasalṭha de chuan za ngai na le laina na po nei lovin an hrui phuarna chu zai cha sakin lui tui chu an len tir dun longa tuya chuan an in pil chok thazak zaka chu lian vungan an mu chuan a laina tin ami le sa a khole tuite chuti anga laina na tel hau lova za chonga mi ten an han ti mai chuan a thina tirim ema an laga phubalak chak chuan a in pet le fan thin ma se atan che than lak ngai na hek lo le a chung ril na chu a tuar tlok mai ani lui chuan han kan fela za chunga kholam pana ni leng an kal hnu chuan sepur khuwa za chunga khuwa kolrama chu an thleng ve ta lul maya khuwa la ena wang chuan kho chung an han lu ta kho chung an han lu chu za chunga khomi de chuan lian vunga le saldang an man ho chu munom ti tak hian an lo thlir vo hloma a then phei chuan diriam takin an lo tong khuma ran ek le chirte in an lo voma an lo lam khum vel poka chuan diriam na le mu sit na chuan lian vunga thin tirim viu ma se tor ngot mai lo chu ti thei anei bok si lo
ari ru chuan a zalen huna chuan an zing atam theyang ber hi thatin an khua mualpuya nge an lu lam tura hon hlen vek chu ari ruk neu newa chutiang chuan thu atiam khet ngal mi aboka chutia khomi ten diriam le deu so deu taka an lo chhaya an lo vom ve lai chuan naupang te po an bang bik lo ran ek le chirte in an lo vom ve chen reng bok chu mualpui papakhat thin chezet mai hian a hne ta dewani ang akiang a lo hnai naupang pakhat chu nawa hai thlok boro ti pa in a han chhir ok maya a chhirna dewani ang naupang chu a hnanga a thi zui ngal dai maya chumi a han hmu chu naupang pa thin rim chuan a fa pa chhir tu chu a han sat chot maya a sat hlum der mai ani chuti anga thin rim eng phiara a in ngai tu lai chuan lalin chu an thlenga lalin kota chuan salho chu an thlunga kholaya chuan ranang main an hu chia hloma nakina chuan khua lo thim hulti chuan zachonga Pasalṭha te chuan an salman ho chu ripa khungin chotle man pe a an veng zui le ngal tlat hloma khua lo vara tuk thon ei kham alo ni chuan zachonga chuan a khomi te chu muala a ko khoma mi puitlim hur hne na chuan voin chu hei ka salron hruai zinga hian kan Pasalṭha te la ka tlom du lova mi tam tak min tha sak tu a oma he mi hring hi engang chia hoi sen le ral be thiam nge ani kan thlir ho don ani a han ti chu mi pui chu an au hlwa lu hloma an nga hlel to thu chu an soi nak nak hloma ni alo tlang sang deuh ta mo tia chuan zachonga Pasalṭha pakhat chuan lian vunga chu rip chunga tang chuan aron kai chuak lopa lalmola chuan a hruai pheya anor phei nok boka chuta mi puiri hul kara chuan lal zachonga chuan le hei Hranghlei Pasalṭha te zinga ango ngol ber mai chu engang chia mi huai sen le Pasalṭha nge ani I han fiat te rengang miang ti in lian vunga ma chuan chemle pho hi aron the tha a chumi zo a chuan kha khan inuni chan him zo le zo lo ilo enang miang a han ti khum zat poka lian vunga chuan adin mun chu thina nen a in hnim renga ni ti a hai lovin chu hun chu a thina hunata na khua ruat ani lo vek po in adam kho chhuana turata na hun tha ron her chhuak ani yang ti in be se na tlem ani chu atinung ram rama zachonga chuan a Pasalṭha te zinga be khir deuh tur om mi pathum phole fekeng chu lian vunga ma chhon turin a han ti zui le ngala chu vele lian vunga chuan chu mi pathum te kuta thi mai chu tum lovin reru fim tak chuan lo ma chhon ve atum ta a ti chuan le an han in beita le lian vunga chu a tuana tha in chemle ka zei em maya karlova zachonga Pasalṭha pakhat chu atuk thluder maya chuta pakhat chuan a fei chuan ron chhun tlang zok tumin adul zona chuan arun vita a pho chuan lo lak tleu sakin chu paron pen phei lai chipa tak mai chuan a lo sa sak le chor chora chu pa chu thuak bo hokin leya chuan a tu zoi vele noka atopa pakhat chawa bang to a chu nen chuan an han in vele than thana lian vunga chuan rang zeta a phwa in veng chung hian a bo phei thuta chu pa lo in veng a pholek kang chia lai chu a phoina ven phak lo chin hnuailama chuan a chem chu a han vai vak maya chu pa dul chu a thler hoka a ril chu a tlapora a dul chu adom ngal vong boka chuta lian vunga chuan itlo mem a han tia chu pa chuan minun ram ro ka tlome aluti khurdar dara chu vele zachonga chuan chutia a Pasalṭha pathum po in an ngam nova a han ding chang a hmu chuan lian vunga chu tha tumin a kianga fei chuan a han kho thut maya
lian vunga chuan chu amit sir chuan alo mu man na in alo in veng kim seng man bik lova adul ne ma chuan tlem asir deuh laia hian aron thil tlang zok maya chu vele lian vunga chuan eng ang po chu ni sela za chonga chuan tha tum don tho ti hria in adula fei burvu mai chu a phoi zoka a phole chem chu in ro sakna ta na mangin mi puilam hoi chuan a chem chu vile ko fuwa chung chuan mi pui kara chuan atlan lut ta thut maya chu mi puite chuan a chem chuan a vai fuang ti hlavin kong an lo kian duak hloma chuti lai chuan za chonga po in silaya ka tumin alo tin wanga ma se mi pui kara atlan lu thlat sia wangin midang asai fu palang ti hlavin asilai chu a mit puak le ngam lova a Pasalṭha te hne na chuan nga ro u khua hi atlan chua san turani lo ati fiak thaka Pasalṭha rol chuan lian vunga chu an zui ta hala lian vunga chuan mi pui chu atlan pel nu chuan a pho chuan tlana ti har sa ti in a pho chu apaya chemero ala tangkai don ti a hriata wangin a huma chak dewin dai lampanin atlan ta sawa a hliam atanga ti sen ron chuak tuam chuan lian vunga tha chu pai hret ma se chu tingota in man tir le mai chu tum to lovin a hliam chu thei ngilin dai lampan chuan atlan zela chuti lai chuan a hnung hlataka tang chuan silai aron puak le du thina silai mu chu abeng bul loka te chuan aron thole fuwa thin boka ma se silai mu in aron fuwa atluk pui top ma chuan din tum lovin arang theiang bera ngo chunga lu chu atum berani a chu wang chuan Amazon chu ding takamelin chak theiang berin atlan zel ngot mai ani nakina chuan dai chu tlan thlengin an kholam hoi chuan kongpo omlova chuan a thei anga chakle za chonga Pasalṭha te laka tanga a hla theiang bera om tum chuan atlan tangat ngata anunga chuan za chonga Pasalṭha te chuan ron zui ve bok ma se ani chuan lawan nei lova ani thile dam karatlan chia chu hliam nei zok mani se an khan lo ema chu wang chuan alin karpo ala sot le ani lian vunga hi lalfa pa mani sela ramwachal Pasalṭha le mi bik takni in ram nuele ngopui chunga na hi chuan a aya che thiam le lo hi an kher lawang ti thei kopa ram nuya che vel konga kher chuan mi chuang tak ani a chu wang chuan ram nuaya a han tlan lu chia khan anun na a hum him to ni ti angai to chuaka a thla muang de suaya adam kho chuana kong sial tura a beile dan tur chu angai to pa nga ro mai ani nakin dewa chuan a chawlu tuk chu a han chol de ta lui nai mai lo wangin a kianga mau pakhat chu a han fik moka a chunga tui chu a in khola chumi zuwa chuan thom a han ngai thale wanga la de taka ama ron chui tu te thom rinak nak mai chu a hre theita a chuta van lam a han thira an kholam pan chuan ngo cha lam panin atlan zui le ngala thui tak atlan nu chuan lui pakhat a thenga chu luya chuan a hliam chu a han sila adiar chuan atuam zui ngal boka lui chu han kan pheya lui kam le lama thingkung pakhat buk deuh maya chuan alona ta chuan ama ron tu te chu a thei za lo phil turin alo chang tarana za chonga Pasalṭha te po khatia lian vungan ngo chunga luti an hriat khan in sem darin a thenin khan thalai tanga le khaltumin ngo chu an tlan hela a then mi pathum chuan a hnu ron chuin pol dang le chuan an thenom kholama a sahimna azong mayang ti hlawin mi sombor chuan chulam konga akal tur chu lo tlan khaltumin an in sim dar boka nakina chuan
chutia a hnuron chui tu mi pathumin lian ron thlen thlaka chuan an zinga pakhat chuan hei a hnuwa tharin ta hian a hliam a sil ni ngei mai a hliam hi an na riau dona a chau pui trek to ang a han ti sa pakhat chuan atluk hlum thleng rok kan umang chu le alo ti ve boka an tong chu lian vunga chuan a omna thingkung atang chuan alo ngai thakara a hnu an ron chui phei zel chu alo ngak ran rana reilo te an din det hnu chuan chung mi pathum te chuan lui chu an ron kan phei zom le ngalin an film khur lo em hlom le ngala a chan chu lian vunga chu chol ngam lo le lo ma chon ngam lovin an kholam panin atlan ngat tura an ngaya chu chuan ati film khur lo hlom hle a ma se chu tak chu lian vunga du thu sam ni in an film khur lo na tak chu atana che tinwam tu ani dona chu ta le chung mi pathum te chuan thlamwang le man mo lo taka nu chu an chui tran le lai chuan lian vunga lo lo na thingkung hnuai chu an ron thleng ta a chu ve le lian vunga chuan in ring pen pona lo chang ania wang chuan a lo na thinga tang chuan a zuang tha chumi pa chuan pakhat chi pa chuan a sa sak chora chu pa chu a tu zui nga la chu ta ranglu tukin a chima han lek le nga la a thian te pani chu a han thai thler dun le hroya chu ta an hliam an dom vong lai chuan lian vunga chuan minron tu te chan chu in chan ang hi ani zelang ti le dim na tel mi lova a chima sa chu a rual duna a that le ta ve ve a chutia ol samde maya mi pathum a han da thamak thei mai chumak ati in anni khan chet an man mi lo kha anui za de hial zoka ti chuan a hliam chu domin man hmolu tuk lovin an kholam chu apan le chata ni lenga kalhnu chuan tuma in an ron zui to ri lo ni in a hria ti chuan a hliam awanga a chaw nen biruna tur a han zonga nakina chuan puk chete hi a han muwa chuta chuan zan ria atuka an kholam panakal le chu atuma chuta chuan a han chol ha dam siai ya chuti lai chuan an ko then omlama akal ringa chulama tlan khal tu te chuan an rin angin chulama chuan akal lo ni ti hria in a hnu chuya zui tu te chu an ron ve le a luyan ron ka na lui kam loka an thian te lo thitlo reng an han mu chuan pakhat chuan e khai kan mi hi mi satlia ani hau don lo mai mi pathum po hliam tuar chungin ala that the ni a chu wang chuan kan film khuranga in kan ngai nem ngot chi ani don hau lo mai an ti sapa a ma ai film khur le zualin a hnu chu an chui zui le ta a chutia lian vunga hnu chuya an kal zel chu khua in aron thim nan dona wangin mun rem de ulaya zan churi a atu ka zui le mai chu an han rota ma se an zinga pakhat chuan keizong he kan mel pa hi hliam nen chuan khoya ma akal thui thei topin karing lova han le hretila khoya emo lalo te ya alo tluk hlum mai ania karin ni ti in khua la thim lo boka kalzel chu a han rota ma se midang te chuan khua thim thut to a an thian te pathum lai lo that thei khopa arem hria ni chuan kho thim chho tan chu rem changa la in an tan thang alo ni ve pal lo thei ti in chol phota kho enga film khur zo ka chui zui chu an rota ma se pakhat chuan keizong hetianga hliam pui ne na tlan chia chu khoya ma a hlo om to in ka ring lo ka thian te po kha a van nei tha mai an ni an ni la ral be ngai lo mi tlo lu tu vek an ni bok nen ka chui zui zel do na minon don nia ti in chol ve du lovin lian vunga chui zel chu atum tlata a thian te pani po chuan dan tum bik lovin i lo watonga i lo phuar hlom the ni hlau chuan chang tumin meron awdon nia ti in chulai huna chol phot chu an ti tluwa ti chuan
zol se chu ama in khothim tak tak ma a lian vunga man tumin a thian te chu akal santa a chutia zol se an lian vunga hnu le thi sen thau chu uluk taka a chui lai chuan khothim lek to hnuaya a chak lama tang chuan lian vunga chuan kha zon nei wa angom ve ti in aron aw lawa chu vele zol se chuan a thian te zinga khan thalama khal tu te khan an ron fiam ni tura nga in ni e in hu zolo muturin karon ma ni hi ati in a changa lian vunga chuan ani chuan ron hoi chola a han ti le a zo se chuan a o hriat na an hoi chho chu le lian vunga chuan thal hian a lo tin wang maya chuta lian vunga vek chuan sapui hliam chui turin mi anglo an ron tir che ni mo ti le a thal siam chapa ron ka chu a han ruala zo se ngonga chuan a bur chata chu vele lian vunga chu ron chuk thla in zo se na tuar thori hroi chu alu tan sakin minron nai ma sa piang chuan in lu in hlo zelang a han ti sapa ti chuan a chuk thla na hnu belveng vung chu thupin a hnu chu an kholam hoin langsar deuh hian a han chua chuta a hnu chu thupin puk lampan chuan a chhole ta ngala puk ko wa chuan zo se lu chu atunga puk chhunga chuan amu ha dam ta siaya khua lo wara niaron chuak tia chuan lian vunga chuan puk chu chhuah san du ri lovin a hliama wanga a taksa a chau hret awangin a hnuaron tu nuron chui tu te chu a tu zoka tran ri atumta a chuta a nuron chui tu te chuan an ron pel hun ngakin an thom chu alo ngai chang rana nakina chuan zo seya a thana lai bora mi som rual vel thom chu hria in pakhatin e khai kan mi chui lai hian keima ni zok min pel tran tlat mai film khur hle angai don ani a tiri chu a hrepa ka a huna chuan film khurna saro u ral pui in ma chon trepania alo ti sapa nakin dewa chuan a hnu siam chop chu zuin an kholam panin akal zela nga in zachonga Pasalṭha te chuan lian vunga chu an zela chuti lai chuan lian vunga ero in an hnunga an hnu chui ve thungin an thomare hun ngakin puka chuan alo ngai changkar thunga an thomare in an liam felta mo tia chuan lian vunga chuan ama chui tu te hnu chu muang chang le film khur tak hian azui ve ta thunga pa mei lo fing om vel azui hnu chuan luang hmuna hian lian vunga hnu mulova an kal thui to zia chu soi hovin a hnu an hlo der ani ti chu an lo soi ho tliara chuti lai tak chuan lian vunga chuan ka in ti reng chuan ka hliam hian min pot khor tol dona chu wangin ka hliam kala chet pui thei lai hian an ni hi ka da that an ngai ani atia chutia a hnu hlo in tia a hnu zonga anin sem dar lai chu in amal chuan ave kol ta tham hloma chuta le tlak lama kalmi pahni chu a hmu vele ngai set sota a thal chuan an ngonga ve ka sakin an lu chu alak sak dun ngala ti chuan ve kol le zelin thing phena tang chuan pakhat ama hnung chon zonga kun kat lai chu anak nema a han ka sakle thoya chu pa po chu a thal fang chuan a ha ma hun saka wangin a leng uaya thom nei lovin a thi zui vele ngala midang paruk lai an la nia wangin lian vunga chuan a ma chon hu phur deuh bok nen mi pathum ka that heu to boka ti in thom dim takin tlak lam chu panin abik bo san le taria chuta zachonga Pasalṭha te chu nuan hmulo an hanin zota anin ko vela ma se an zinga pathum chu an ron nang ve ta tlat lo chu wang chuan an ho tu pa ber wal upa nei kima chuan e khai
kan thian te hian min re san le diak to mai tiro u I han ngai ven deuh te ang u khai atia ti chuan an thian pathum te chu an han zonga nakina chuan lubungin an lo let reng mai ani ti an han mu chuan an ni zon pa chuan an ma ni apel le to zok ani ti chu an thre thiam ta thuaya chu wang chuan tu ma kal rang to lo le a hu howa chui tur chuan a han cha ngala midang te po chuan chuti anga atla fal de piangin an nun an hlo zel awang chuan tlat fal ngam chi chu ni in an hrelawa tlat fal chu an tana him lo ni ti le an ni chui pa hian a en tharing zok em muni le o an tiri rum to a an hlau ru riau to boka ti chuan le tlak hoya lian wanga hnu petla deuh sun an han mu chuan iwa han chak don lo ruwa em ka ton fu hun che chu ilu kala khun ani ang ti in an wal upa nei kima chu a in ro saku ku ka chuti lai chuan lian wanga ero chuan hlatak lo thleng to in thingkung atangin ama chui tu te chetla chu lo thirin an ma ni pel turin thingkung buk deuh maya chuan alo lon fel le der to a ama chui tu te hian chung lam ni lovin nuai lama chau an zona wangin lian wonga chuan thingkung chu atana himani ti a hria a thingkung atanga ral rel chu a fin thlak zokin a hreboka nakina chuan nei kimale a hote panga chuan a omna thingkung hnuai chu an lon thlenga nu chu la deuh thlenga a siama wangin a lona thingkung lam reng chung ngai tu lovin tu chui bok chuan an tlang ta zela chu lian wonga chuan a omna thingkung atang chuan a lo thlir renga an lian fel ta mo tia chuan a lona thingkung atang chuan chukin lian wonga chuan ama chui tu te chu an hnung lama bok chuan film khur takin azui le ta a khuwa lo tai lam deuh to tia chuan ral khat hlawak lawa mausa di chu a hria a han ngai thlak chian chuan buk swari le thing to fom ri ni in a hria chuta ngai ngam takin zan han mu sela min lon thon ang chia khan an mu tui lai ka thong ve ang ati sapa khuwa thima arsi alo lan tika chuan lian wonga chuan za chonga Pasalṭha te lam chu apan hnai hreta an ma ni a mu phak na cholin chuta tang chuan an ko sak tan chu a thlir wang hloma zana la rei lo dewa mutalo chua huna chuan nei ki ma chuan anaute chu muturin a han tia an muta diala chung ho an muta tanga rei khat tak an mu hil kim to ang ti om ang vela chuan lian wonga chu a omna hmuna tang chuan tho chuakin a hmel ma te ria na buk lam chu thom dim zet mai hian apan thama chuti lai chuan a hliam chu arun na to viawin atur thip hle to a atur na teu chang phei chuan a then le sok thina ni chu wang chuan a hliam chuan a po mutma a hmel ma te chu tha chimi vek an ngai ani ti chu angai tu thiam veka buk ko ta thleng pheya mei po amit thap to boka buk chunga chuan lutin nei ki makianga silain tung chu a han la a abula fungki po chu thom dim tak hian a han ban de boka chuta silai le fungki alak nu chuan bu kong ka tang chuan za chonga Pasalṭha te tui taka an mulai chu a thal chuan an thin zona a han ka bur zot loma an wal upa nei ki ma ero a ka ve man ma in aron har lawa a in sa seng tari a chuta nei ki ma chuan anaute thin hnuna thal fang lo bur mai le an lo thi zoi reng mai chu an mu in keima chau hinga tinge min zuale o ti in a tha ve lo chan chu a hra thiam lo hle a ma se aron har lawa wang khan lian wonga hliam ana to nen a chet chiat mai hlavin a in sa seng hlau kha ania har lovin lo lamu hil ve sela zong a kap hlum tel ve nge yang nei ki ma chu amut hmuna tang chuan a han tho chuaka chuti lai chuan pona mai pui an che chu ron al chuak lapin mei eng bul mai tang chuan lian wonga chuan
zachonga Pasalṭha te u tho in haye alo ti ve lo lawa chu vele nei kima chuan asilai han chu dona alo om to reng lo chuta nang phiang sen khan ka silai i lo la ni mo ti le a chem ne na ron tlan chhuwa arwala lian vunga chu ron bei mai a han tuma lian vunga chuan nei kima chu ama silai ngei mai chuan uluk tak hian alo tin wanga chuta aron nai phai hle to tia chuan kha le I chan poli han tlak fil veta che ti le lian vunga chuan silai chu ka a han rual thuaya nei kima chal chu a ko phota leya chuan satlo po tluk lovin atlu zoi thlor maya chuta lian vunga bok chuan sapui hliam chui hi atimi le reng thre fal tan lo chuan ti mai chi ani lo wasin a han ti sapa chumi nu chuan an nei tur funang angte chu a han dap khoma apum ruak le ril tram lo tuk to chu no puarin mel maruang bula chuan a chet le dan tur ngai to in mei eng chu a en tlok tloka